ka chanela kalo lom le vek chewa tun chuma chuan ISKUT na tui taka chhum dan kan en haule don ani ke ISKUT na le hi atharlam vak to lawa helaya kan mu phak tok chu hetiang vel hi nia thar thatak kha mu tura om lawa ti hian a hna le akwang no te kha kan hik vekang thadewin a hna hi ano vak po ngai lawa tlema chang deuh hlek te po kha angot tu a tui du chok ani fai takin tian a chung lampang po kan hik vekang hetia ka hi ang hian kan hi zo hnuwa chuan tuya fai takin kan silanga ka soito ang khan atharlam vak lawa a thalak tur kha chu hei tlem te ania atam vak lawa ka siam tur hi voi khat kan sin le anga kan du tok to anga sila kha chu ti hian atui form lo thei ang berin kan la chhuak anga kan chhum na tur bela hian ISKUT na hi kan thruai somanga kan da lutang purun var kan telanga purun var hi ka tel tam vak don lawa a chan chu ISKUT na hi atam lawa wang khan kan siam hnem deuh chuang kan tel tam deuh mai don ne kha kha chu tel fian te khat ka tel le a tui fian te ruk ka tel le boka chia al tur to ka al boka me han tlem ka thlaka ti hian kan chinanga gesa kan chuang to ang gesi asang bera ka da ti hian kan chuang so bor don ani ka soi to ang khana bol hlo kha chu purun var le tel le chi le me han kha ani meya a hau tak lawa siam hi AWLSAM ma ma se atui ve re ulu to ka hetia siam hi in lo siam ve chin don na tu in ti ve re ngotang chuan ISKUT na kha in siam tam deuh chuan purun var te tel le me han te kha in tel tam deuh mai don nia chuan ka video te min en saka ka channel min subscribe tu te zong chunga thinlung takin lom thu ka soi mola min la subscribe ve lo te pon khongai taka min lo subscribe ve turin kan somin kan ngen le mol chu ni e ti hian hei ka chocolate chuan kan chin le anga ka chuan rei zong hi awa in minute thum ma changa minute nga bor ve la nyang chuan rei po ngai lawa amin har lawa ti hian gas ka off to a hei tiang hian ya mel lan dan chu a hring sara atui mel ma atui mel mai pon ni lovin atui re ulu tuka in lo siam ve cheu don nia